Vawi khat mah ka tiin ti tawh suh a hlauhawm lutuk safety gear eng mai bel bawk si lo helmet tal khum na chu zia Kan in ve deuh a vawi chu. Chu chu lawm hlauhawm zuin chungin khal tur reng reng suh. Fimkhur a ngai fimkhur a ngai i i ngai em? Pui ngai em? Pui ngai em? Aw fimkhur rawh fimkhur rawh. Tuna video kan en zawh tak kha tu lak ber nge tu ta nge ka hre lem lo a a rawn viral avangin ka rawn hmang chhawng a ni a ah kha kha entirna pakhat tur chauh a ni eh tun hnaiah hian tun hnai mai pawh a ni lo a hmana ta tawh kan naupan ve lai tang tawhin bike tlan chak tak tak te bengchheng tak tak te hlawm tak tak a lirthei khalh thin te hi an tam thin em em mai a. Kan channel ah hian engati nge hetiang MVX bik chungchang hi kan ngaih pawimawh em em tih chuan MVX hi ek dang ang a ni lo a, ek dang chu thil va tih sual emaw dan dang hi chu va tih sual a va tih luih deuh ngawr ngawr ang chi a ni a, tin midang laka pawi khawihna te khatiang kha a ni thin a. Mahse kan ngaih pawimawh loh ber MVX hi kan ngai pawimawh lo ka ti mai kei chuan hei hi ngaih pawimawh ber hi a tulin ka hria a, a chhan chu mi pakhatin fimkhur miah loin thil a pawi a khawih pawi theih zia chu amah a na thei a, tin fimkhur em em te kha aman fimkhur miah lo zar zo khan an na thei a, an thi thei a, tin ram tui lei loin mi nitin deuh thaw a siam a, thihna nitin mai a thlen a, fahrah a siam a. Nu leh pa ten fa duam tak tak an chan phah a, a fimkhur lo te zar zo hian tam em em bawk a, chutiang chu thil nih dan a nih avangin he MVek bik hi ka rawn thlur bing thin a ni a, kan channel kan tih tir atang pawh kan ngaih pawimawh ber pawl a ni zat zat a, kan inzirtir hnem em em pawh a ni a, thenkhat chuan an haw viau thin a, thenkhat chuan min ngei phah te pawh an awm thin a ni, mahse hei hi pawi kan tih lem lo a. Thil pawimawh, nunna chhanhim thei thil leh midang tina thei laka kan inven theihna tura kan hriat tam hi kei chuan a pawimawh hlein ka hria a, chu chu kan rawn tarlang thin a ni a. A bik takin tun hnai chhoah hian hei Aizawl dai velah hian an kal kual ula, video hmuh tur pawh tam em em mai a ni. YouTube lamah te an rawn ti chhuak a, video hmuh tur a tam a tin eng emaw neuh neuh lunglei lam te thleng pawn kan hmu tawh ka mahni te pawh hetiang kha a tam em em mai a, tin thihna hial tawk te pawh an awm a, midang va tina te pawh tam tak kan hre tawh a, Champhai lamah te pawh aniang Aizawl lamah te pawh a bik takin Aizawlah chuan Phunchawng road lampang khumi Lengpui road ah te leh Walbeng road sawtah Saikhama kawn phei piah lam Walbeng road chinah sawn Tam thin em em mai a mel thumah te sawtah maw lungthu thleng thlengin ah bengchheng tak tak leh chak tak tak hlauhawm tak tak a lir thei khalh an tam thin em em mai a ni ah chutiang chu ngaimawh awm a khawtlang pawn an ngaimawh a kan ngaimawh tlang a ah mipuiin a buaithlak kan ti tlang a enkawl an har si a an pawr thin si a an huai thin bawk si a a huho an nih tawh thin avangin ah mimal ang phei chuan khap ngam pawh an ni thin lo a ah mahse hei ah nimin Ni 12 February chawlhni khan traffic police te leh Phunchawng yma tangkawp te chuan checking an nei a, hetianga bengchheng tak taka tlan thin te leh chak tak taka tlan thin te ti dingin zirtirna an pe a, a hmunah hian helmet khum tha tur te fimkhur tur te ah pathuma inphur lo tur te leh rui chunga lirthei khalh lo tur te an zirtirna. Hmun leh hmunah an pe a, inhrilh hriat nana hman a ni tiin an sawi a, a tha ka ti hle mai a, lawmawm ka ti khawp mai hetiang ngaihtuah chhuahna chang an hria hi ah Phunchawng yma te leh traffic police te an fakawm ka ti tak zet zet a, eh hetiang chawlhni hi a hmasa lamah pawh kan sawi tawh a, chawlhni chu lawless day a tiang deuh thawiin an hmang a, accident an tam thin em em a, thi an tam thin em em a, tin na tak taka accident hmuh tur an tam em em a. Tin, mi fimkhur lo te zar zo a rawn nat phah ta, ram tui lei lo a rawn chhuah phah ta tam tak an awm thin tih kan hre theuh bawk a. Chuvangin chawlhni hi fimkhur zualni leh checking pawh uluk zualni atan hman a tha khawp mai a. Hetiang anga tlawm ngai tak taka yma te pawh an rawn duty chhuak hi kei chuan a lawmawm ka ti tak zet zet a. A post hi kan chhiar ve hrim hrim nge vawiin ni 12 thla hnih sang ni 23 Sunday hian Aizawl Traffic Police te chuan Phunchawng area lirthei checking neih a ni. Rui chung leh hlauhawm leh phal bak a chaka khalh lirthei eng emaw zat man an ni a, lirthei za chuang hnenah counselling pek nghal an ni bawk. Phunchawng yma ten min pui bawk a ni. Tiin an post a, an tam zia chu kan hrethiam mai ang chu, rui chung a khalh phei chu an tam viau tur a ngaih a ni. Tin phal bak a bak a chak te pawh tam tak hmuh tur an awm a, ni e, A lirthei khalh chak hi chu a nuam teh meuh mai a, hetah video tir lama kan hmuh te pawh kha khalh chak pangngai chuan ni e seventy chho a nia mahse a kawngpui mipui chen lohna chuan a pangngai chak over chu ni lem lo a ni tam tak video kan lo hmuh thin te hetiang hlauhawm tak tak kan tih ho hi chu za chuangin lengpui road ah te hian an tlan mai ta thin a ni. A khalh chak tu te zawk kha a khatiang khalh chak tawk tu kha ni ta zawk se mawl an tih ve tho ka ring a, hlauhawm an tih ve thin tho ka ring a, khatiang zawng khan kan ngaihtuah ngai a ni. Chak takin min min rawn tlang piah chuan thin a thawk dawt mai a ni, a hlauhawm em em mai a, chuvangin a hemi kawngah hi chuan kan in enfiah deuh a ngai a ni. Race track te tunah an siam mek a ni a, hetiang hun te hi nghak chhuak ila, tin chutiang hunah pawh a kalkawng zawng zawng a tam tak awm a, hetiang atanga han intlan siak tan nghal ngawt mai te. Kawngpui mahni ta mahni bikin kan hmang, keimahni ta bik emaw tia kan hman thin hi kei chuan a fuh lo ka ti hle mai a, road tax ka pe tih vanga mahni side loa duh duh zan zawnga chaka tlan fua fua mai hi danin min phuar tih hi hria ila rinawm teh ang u, a nuam tawk right ah pawh hian a nuam pangngai tawk te leh tlan dan tura him chin hi chu a awm ve bawk a nia, khawpui chhung. Kan pel ta tih avang hetah Phunchawng te, Rangvamual te, hetah Sairang, Sihmui zawng zawng te pawh aniang chu Lengpui. A khaw chhung tlan pelh zawng pawh intlan siak ti tih mahnia video pakhat te pawh kha chu a rapthlak zawk a ni. Phunchawng khaw chhungah te khan za chuang chuang ten an tlan mai thin a ni. Eng emaw zeuh awm se pawi lutuk dawn. Accident pawh hian awm zeuh zeuh reng bawk a. Chuvang chuan hemi ah hian fimkhur. Na hi tlachham lo teh ngu hetianga yma te leh police tangkawp ten checking an nei hi lawmawm tak zet zet a, hmasawnna ropui tak niin ka hria a, riders ho chuan phu ve zawk zawkin a rinawm a ni, an beisei lo leh an tum loh deuh maiin an hmu nual mai dawn sia, an phu ve zawk zawkin a rinawm. Chuan hemi video rawn viral ami tuna mi hi hei an speed hi an taila sawmruk sawmruk sawmsarih chho vel a nia. A chak ve tho a, mahse chak lutuk hlauhawm lutuk ang kha chu ni lem lo a. Anmahni rawn tlan pel tu hi a hetiang phei hi chuan ni phei chu hei safety gear nen helmet nen te an la ni talh a, chutah chuan helmet khum miah lo in thawmhnaw thehlep lutuk mai nen rawn awn fua fua mai a, kawngkawi a awn te pawh sawn saw ah a hlauhawm zia kan hmu thiam ang a, hei hi an hma tlan hi accident se thi se boral se natna tam tak tur se. A tihbuai tur te chu a bul vel ami zawng zawng a mun buai leh vek dawn, harsatna a siam vek dawn a ni. Eh, damlo buaipui te eng eng emaw a tam lutuk a ni. Chuvangin hetiang a lirthei kan khalh fimkhur loh hian keimahni chauh kan nat pawh midang kan tibuai tho tho. Tin, ah, keimahni vanga midangin accident emaw nan tawrh phei chuan a fuh lo lehzual, a tha lo lehzual. Ah, chuvangin hetiang hi chu nu leh pa te pawn Eh kan fate lirthei khalh lama tui tak tak te tlan chak chi te hetiang a dress a inthuam tep tup tawh ho hi chu zilh uluk teh ngu tha takin hrilh teh ngu nang nangmahni chauh tan a hlauhawm lo a midang tan a hlauhawm a midang nunna lak theihna thil a ni tih hi i inzirtir uar sauh sauh teh ngu kan fate chin kan hre lo ang ah pawn an chhuah tawh phei chuan an awm dan chin chang hi kan hre vak in a rinawm lo a chuvangin hetiang kawnga hetiang a ti thin ho hi chu ah zilh Chin lem nei lo in i zilh ngam teh ngu tawngtaina nen te pawh thla liam thin teh ngu tih hi ka sawi duh nia bik takin Sunday hetianga kan hmang thin hi chu a zia lo ka ti khawp mai a kan leng duh a kan tei chhuak duh nih pawn a speed pangai a him tawk chin hi a awm ve a midang tana hlauhawm emaw midang ta a ti buai zawng te a bengchhen zawngah te pawh aniang chu hetiang ang ringawt mai buaipui a at chilh hi chu a fuh lo tunlai phei chuan hei social media ah an rawn Tar lang hmiah hmiah tawh leh nghal an mahni hian youtube lamah phei chuan hmuh tur hi a tam a nia mit a kham thin ah kan lo ip zawr zawr zel a ni hetiang hmuh hi chuan a hrehawm ka ti kei chu ka hlauthawng a an mahni na hi chu ah pawi ka ti lem lo ti mai teh ang a rilru chhe lam te pawh a ni ang a mahse an mahni an duh tawkin an tlan a theih pa tawpin an tlan a nat huamin an tlan a ka ngai mai a ah hetianga an lo na hi chu ah aw a ziaawm deuh e tha deuh e ka ti mahse an mahni ni lo midang ina an tuar fo hi an mahni a tawrh hian nei khat khawp a nia midang hian tawrh tir deuh nge nge thin a ni hetiang ina accident an han thlen hian accident an han tawh hian midang an tawrh tir leh nge nge thin a chuvangin chu chu ka huat ber leh a ka thin tirim ber thin leh a pawi ka tih ber thin a ni a ah han tlan chak kan Mizoram kawngah hi chuan za chuang a han tlan tawh hi chuan ah side tak tak hi a lak hman tawh lo a ni. A hlauhawm em em a, a tawk tu te pawh a ti chi ai vek thei a ni. Ih accident a thlen thei chu ringawt pawh chuan chuvangin hetiang hi ah yma te pawn kan ti dawn a nih chuan police te traffic police kher ni lo veng tinah khaw tinah hetiang ang chi. Checking kan neih duh nih chuan mahni thu a ti mai lovin Police te ruai ila, Police station a mite sawm ila, ah phung bomb sawm ila tichuanin ah checking nei thin ila dan ang thlapin mahni thu thu a ah yma kan nihna ang emaw khawtlang kan nihna ang emaw a lo ti a hma lo la mai lovin ah Police te nena tangkawp a tih fo thin hi a tha a chu chu dan inhrilhhriatna kawngah pawh hmasawnna ropui tak tur a ni a hetiang nachang an hria hi a lawmawm ka ti a phunchawng te leh a hmun dang dang te pawh ah chuvangin hetiang kawngah hian than har a ngai thingtlang lamah a ni emaw champhai ah hmun dang dangah a ni emaw eh kan ti dawn a nih chuan dan lama hetiang a thuneitu police an ni emaw M_V_I an ni emaw traffic police an ni emaw hetiang hi phungbawmah sawm ila an ni hoin a tul a nih chuan manila tul a nih chuan action la ila inhrilh hriat emaw awareness te pawh nei ta ila chutiang chuan tihna chang hi hre chho teh ngawtin hetianga ah sunday vel leh ni dangah te pawh khawlaia kawngpui dunga ah intlan siak vak vak te theih tawp tawp a midang tana hlauhawm khawp a tlan thin te hi chuan eh sim a hun tawh a hun tawh lo ah thih tha lai kan thi hnem lutuk tawh a hetiang mai mai vanga thih hi chu a hun lo a a tul lo ah kan hnam kan hmangaih a kan ram kan hmangaih nih chuan tul lo a thih emaw midang tana harsatna siam emaw midang tina zawng thei zawnga khawsak khi sim a hun tawh e. Tih kha vawiin atana kan sawi theih chu ni sela. Video lang te pawn an haw lo tura ngai ila, entirna leh zirtirna nana kan hman mai a nia, hmel te thup sak an ni a, pawi lo tura ngai ang u. Engpawh ni sela, kan zavai ni fimkhur tlang theuh teh ang u.